Pathian thu lo ngaithla ang u. Exodus bung 19 chang 25 atangin Exodus bung 19 chang 25 atangin chang bung 20 khanin chang khat atanga chang lihna thleng Pathian thu lo ngaithla ang u. Chutichuan Mosia chu mipuite hnenah chuan a zuk kal a, chung thu chu a zuk hrilh a. Pathianin heng thu zawng zawng hi a hrilh a, Kei, Lalpai Pathian, Aigupta rama ta buai ata hruai chhuaktu cheu ka ni. Keimah lo chu Pathian dang reng rengin nei tur a ni lo. Milem siam chawp leh thil a anpui reng reng, chunglam van a ni emaw, hnuai lam lei a mi emaw, lei hnuai lama tui a mi emaw i tan siam tur a ni lo. Chung chu chibai buk tur a ni lo va, an rawng i bawl tur a ni hek lo. Kei Lalpai Pathian hi Pathian thik thu chhia, pa te khawlohna avanga fa te hrem thin, mi hotute chu chhuan thumna leh chhuan lian thleng a hrem thin leh mi hmangaiha ka thupek te pawmtu sang tam tak te chunga khawngaihna lan tir thin ka nih hi. Kan khawmpui kan thupui inhmahna chang thuhriltu bung 11 chang kua. Thalai te u, in that lai chen ula, in la naupan viau lai hian him reh u. Amaherawh chu Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u. Lalpana thu man sawm rawh se. I tawngtai ang. Lalpa min hmangaihtu vawiin sat hnuah nangin biakinn a khat tlat mai mi min hruai khawm leh ta a. He biak conference ah hian thusawi duh i nei tih kan ring. Chungte. Kaltlanga thusawitute kaltlanga puang chhuak turin kan chakna te, kan tlinna ten a phak lo hle a ni. Vawiin hnuah pawh hian Kohhran mipuite, Bial KTP member te hma i thuchah kan puang leh dawn a. Kan inbuatsaih chhun chhun te mal min sawm la, nang kan hnenah awm la, kan thusawi tur Thlarau Thianghlimin min tih nun sak la, kan zavai atana sawt theihna turin nangin khawngaih takin he hun hi min neih sak ang che, heng hi Fapa Isua hmingin kan dil a che. Thusawi hun tawp lam kan lo thleng ta a, chutih rual chuan kan bial hruaituten zanin inkhawm ban lamah inkawmkhawmna, An deuh ber zawhna leh chhahna hun te kha i la nei tur an ti a, khatah khan a duh piang lo kal ula, member naupang zawk te pawh zawh duh leh engemaw hriat duh te nei a kan hriat zawng a nih chuan emaw kan nangmahni tui zawng lam te a nih chuan kan sawi ho dawn nia tiin kan sawm hmasa duh cheu a, inkhawmpui hlimawm tak mai kan hmang a, keimah bikah chuan thusawi tawpna tur a nih vangin thuhma te pawh tlem azawng kan cheng a. Bial hruaitute nen hun rei tak ta tawh kha kan indawr a, china sawiin khan Covid avangin harsatna te an awm a, kuminah tha takin inkhawmpui kan nei thei a. Chat kan nei a, china chawhma kan sawiin khan kan thiante pahnih min tawiawm a, an ni chungah pawh ka lawm a, tin, Thlen in tha tak mai hei pastor thar in nei a, an ni pawh sir hawkah chuan hmelhriat an la ngah bik vak lo a, eh a chawi hmasa pawl tak ka nih ka ring a, in chaw ka ei khalh deuh vek cheu a ni, eh thlen in nuam tak mai kan nei a, kan lawm hle bawk a ni. Tichuan kan program ang chuan naktukah hian Aizawl kan la haw dawn lo va, naktukah hian North Vanlaiphai lamah kan kal phei ang a, Uaimi program in chhun lamah zirlai te fuihna hun te kan hmang ang a, tichuan chawhnu lamah Aizawl kan pan ang chu kan tih laiin North Vanlaiphai KTP lamin ai lo kal remchanga zan hun hmang leh mai rawn ti a, kan khawmpui kan la chhunzawm zel ang naktuk zan pawh Vanlaiphaiah kan la riak dawn ni awm tak a ni. Chungte chu ni a, tin keimah bikah chuan eh hei Sialhawk bial te nen kan inbe fel tawh si a kan ti a. Bial dang min sawm neuh neuh te an awm a, bial pakhat Sesawng Pastor bial hian ai remchan thei dawn chuan kar khatin kan tawlh mai ang an ti a. Chuvang chuan kar leh lamah pawh hian kei chu bial conference kha ka la hmang chhunzawm leh zel dawn a, Sesawng Pastor bial KTP conference ah hun te kan hmang leh zel dawn a ni. Chung te chu kan program a ni a, chung lo pawh a bikin February thla hianin Hotan zan te hi chu Aizawl hmun hrang hrangah. Program hi a awm vek tawh a, chungte chu min tawngtaipui turin kan ngen duh bawk cheu ni. Kan bial che vel a hmuhnawm a tin bial van nei tak kan niin ka hria. Mizoramah hian bial hi a intiat lo hle tawh a, a te deuh chu bial hnih lek te, tur han hnih lek te an ni a, keini hi tawk vel a laihawl vel kan ni a, KTP member pawh zaruk zasarih dawn kan ni a. Min lo hrethiam mawlh a, ka thawk hi ro leh thin a, a nuam tawk vel a intihlim tham kan ni. Tun hma ang khan khawi bial mah hi a zauin a lian tawk tawh lo a, keini chu bial van tlam tak kan niin ka hria. Member te kan hmel kan inchei dan leh kan khawsa zia kan bial chu kan puitling tih a hriat a, chuvang chuan tan lo la zel turin kan sawm duh cheu a. Ka thahnem ngaihna chu BLKTP Conference hi Sialhawk leh chhe vela thalai tena an kal chak ber program ni zel se ka duhpui cheu a, a ai nuam program a tam hian KTP chak thei lo. Chuvang chuan thil dang chu kan sawi lo vang a, chumi program aia nuam chuan lo siam zel ula, chang chuan zaithiam te pawh chah chhuak ropui reng reng lo. Tichuan mi nih inkhawm chak se, fellowship a tel chak se, a bikin tleirawl leh naupang rawl thar zawk ten an tlangval hun an hman tanna atan KGP Fellowship, Bial Conference Fellowship te rawn chhim ve se. Chutiang deuh chuan zawi zawiin KGP an hmu dang a, chutah kohhranah chu chu kawng dik zawhna a ni. Aia nuam awm lo se thalai hi intihlim ila, zai thup thup mai ila, kal khawm ila, Chu chu ka rual awhna a ni a, he bial hian chu chu lo chhawm nung zel ula ka duh hle a ni. Conference a pu sa lo kan tih kher chhan pawh kha kha a ni deuh hlek a, conference a pu loh kha sak theih tho a, amaherawh chu kan sa tha zawk a ni, a zai a tak takah chuanin lengkhawm hla kan sak khanin kan zai aw ring zawk a, amaherawh chu thalai kha in rawn lam leh duh chuang si loh, in lam ka lo beisei tehlul nen. Nu ho khawmpuia in chan tir ringawt a, nu ho an an lam taih hma zawk a, a zai chu in zai ring tha a, amaherawh chu lam lamah chuanin kan secretary pawh khan a fuih cheu a, chawhma kan chairman pawh khan a fuih cheu a, anmahni pawh khan lam chuang lem hlei hlei lo a, chuvang chuan ih conference ho kha ring deuh deuhin lo sa ula khawmpui chhung na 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 chu tichuan ih Tleirawl zawk ten he khawmpui a nuam, kum bial conference a nuam tah hian ka tel ve duh a ni, hetah hian ka nula dawn, hetah hian ka tlangval dawn an tih theihna turin kan khua leh a chhe velin kan bial chhunga mite thalai intawhkhawmna lian ber, nuam an tih ber, an nghahhlelh ber ah chantir zel turin kum lo kal leh zel turah pawh ka sawm duh cheu a ni. Tin riakin kan kal deuh thap thap niin ka hria, hei hi a hlu a. Khawmpui pawh ti khawmpui leh zual a, lang kha tha lo chuang lo amaherawh chu a nuam bik thin a, hriat reng a hlawh thin a ni. Kar a lo thar anga tam tak chu lo kan vat anga, hmun hrang hrangah kan dar leh dawn a, then leh ka zir te kan nei a, khawpuiah te kan kal leng a, hnathawhna hmunah te kan kal leh dawn. Chung ho ina nakuma an haw khawm chhan leh chak. Chutiang chuan kan KTP programme te hi chan tir zel ila. Ka sawi tawh thin a, tunah chuan mual a liam tawh a, Rev. K. Lalhmingliana, Shillong Pastor bial KTP ah huaitu kan nih laiin lehkha kan zir laiin a lo kal a, Pastor thar a ni a, thusawi kan Pastor tharin thusawi duh nei ang a tiin kan sawm a ding a, a sawi hmasak ber chu KTP chu a nuam tur a ni tih a ni. Chuvang chuan kan that lai hun kan chenna turin nuam hrepah kan siam ang, amaherawh chu Khatah khan kan kal ral lo ang. A chhe vel member hla hipna program te chang chuan sports te intihhlimna te, fiamthu te a nuam lam tam tak kan ti ang a, khalai tak kha KTP lai ni chuang si loin mi thenkhat chu khalai kha an rawn ti thin a, kha kha a hmanrua, inhipkhawm kha hmanrua, thalai te intihhlimna, thalai kan nih lai nuam taka kan hun hmanna tur a ni a, chu chu kan rilruin hre reng ila a tha awm e. Tin. Hun hman mai ka hlau avangin chawhma lamah khan ka sawi tel ta lo a. KGP conference ah hian tute nge kan nia eng chiah hi nge kan thupui tih te hi kan hriat hrim hrim hi thain ka hria. Kristian thalai pawl member zingah hianin kan thil tum hre lo te hi awm ve thei a ni. Fellowship chu nise kan han sawi rual tur a ni a. KGP hian thupui kan nei a, chu chu rawngbâwl tura chhandam a ni. KTP a kan thupui chu rawngbâwl tura chhandam a ni. Thupui inngahna kan nei a, Efesi bung hnih chang sawm kan hria turu. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam awmin. Ama kutchhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Tunlai khawvela a that em em na chu thil tha a ti a ti, thil tha ti turin ti lai hi a ni. Nakinah kan sawi dawn, tunlai khawvel tawngkam chu ni se teu kei thenkhat chu thil tha post turin, thil tha ziak turin, thil tha sawi turin a ni ngawt lo. In khaw WhatsApp group theuh, in kohhran WhatsApp group leh in KTP te khan ngaihtuah ula, Pathian thu tha tak tak rawn post thin kha chutiang mi chu ni vek kher lo mai thei turu, thil tha post chu awn a ni, thil tha tih kha a har a ni. Chuvang chuan thil tha a taka ti tura koh Kristian tha lai te kan ni. Chu mi te chuan tunah hian inkhawmpui kan hmang mek a ni tih ka chiang in a. Chuan thupui kan nei ta, thupui inghahna kan nei leh a, enge kan la neih? Thil tum kan nei leh ta a ni. Kan thil tum pali hi ngun deuh a ngaihtuah tham a ni. Isua Krista rinna leh amah anna kawnga thalaite hruai, Kohhran kut ke ni tura thalaite buatsaih, Kohhran hnathawh tih puitling, Krista chanchin tha puanna. Pali zinga pahnih chuan Kohhran a kawp. Chuvang chuan KTP programme tlemin a hrang ang, a nuam deuh ang, Kohhran programme nen a inang vek lo ang, amaherawhchu a tawp a kan luh dupna chu Kohhranah a ni. KTP thil tih a phur viau. Kohhran programme a vang deuh ni lo tur. Chu chu KTP kan kal zelna turah hian kan rawngbawlna tin zawn pawh chu rawn hawi chu ni se tha in ka hria. Chungte chu thuhma ang deuhin kan sawi duh a. Vawiin chu hnuah hian ka rilru a insual nasa in thu nge kan sawi ang aw ka ti a. Nizanah khanin kan ram dinhmun kan sawi a, thalaite dinhmun kan sawi a, thim lam a ni a. Tukin zia kan beisei lo deuh Kohhran chungchangte Kristian chhungkua chungchangte kan sawi a, thalai kalkhawm chuan thil ngaihnawm deuh te hi kan duh thin si a. Chungte chu kan sawi tel loin kan conference hi tiak mai ang tih hlauhawm a, in duh tak kan sawi lo nen chuan zanin inkhawm ah hian inkawmkhawmna khan min zawt mai a, ka hria nih chuan ka thiam chen chen kan sawi ang a. A ngaihnawm ringawt khan a daih lo a, tin chu bakah tul nia hriat kha keimah a awm ve bawk si avangin vawiin chawhnuah hian tunlai khawvelah hian tunlai khawvelah Pathian ina thil min la hrilh ngai reng chu keimah lo chu keimah lo chu Pathian dang nei suh min la ti reng a ni. He khawvel thil tam takin a tihbuai karah inkhel kan buaipui karah hian Social media kan buaipui karah hian, ngaihzawng kan buaipui karah hian, eizawnna leh zirna kan buaipui karah hian, hnathawh tur kan buaipui karah, politics kan buaipui karah hian keimah lo chu Pathian dang nei suh. Heng thil tam tak hi chu in nunna atan a pawimawh ve in ti ang, amaherawh chu chung chu lo Pathian suh a tih chungchang hi sawi kan tum a ni. Thil dang tam tak hi lo Pathian thei dawn khawp mai. Chuvang chuan keimah lo chu Pathian dang nei suh. Pathian ina Mosia hnena Israel fate tana a hrilh hi keini pawh min hrilh a ni. Covid hun lai kha han ngaihtuah leh ula, thil kha a tawp vek a, chawl vek a ni. Tlangpui leh Tlangmawi pawhin kal pawh theiin ka ring lo va, tumah zin chhuak a China ram zu thleng kha in awm lo nangin hri kha lo luh kha kan hlau tlat mai a, kan khaw luh dawnah gate kan siam fur mai ni tiro. Champhai district a khaw te reuh te pakhat pawh kha khaw hming chu ka sawi lo a, gate khan siam rei deuh hlek a, Champhai bawrhsap hmeichhia nih lai khan ni khanin DC hmeichhia khanin thupek a chhuah tumah mahni khaw in hun bing tawh lo tur. Gate siam te kha phelh vek tawh tur an ti kha an khaw pa ho in hmu khawm chuan kan khua hi pi leh pu te atangin tumah hmeichhe hnuaiah kan la kun ngai lo kan phelh awm lo em an ti an ti khati khawp kha kan hlau a ni. Aizawl khawpui khuti khawp a chet leh mihring bitna khu a rein a reh tlawk tlawk mai a ni. Zana kan hlauh dan kha ka ngaihtuah keimah tan hian chim ber an hria. Chanchinbua hnathawk kan ni a, keini chu chanchinbu an chhuah a ngai avangin kan kal a ni. Aizawl kha chu tum an chhuah ngai lo a, permit nei lo chu chhuah thei lo a ni a. Chuan motor hian ka kal thin a, a hla ang reng a, dur tlangah ka kal Aizawl veng lai chuan tlan vang vang a. Motor a awm loh chuan minute 15 20 te kan tlan thleng ve thei a, kan han kal. Zan laiah police duty an lo awm a, kawng laiah min lo ti ding a, kan batch kan hmuh e, nangni ni maw an ti a. Mi bu khan an lawm zawk mai ka hria, zan rei ah te chuan a reh tlawk tlawk lutuk a, kan hlau a ni. A tih hun lai khanin mi thahnem ngai ten TV ah. Pathian thu an han sawi a, LPS leh Zonet in an chhuah khawp a, live program a nia, sial ho atang pawn kan en ka ring a, Pathian kha kan hnaih deuh thup mai ni turu, a hnai deuh riau a ni, a tehna tha deuh awmin ka hria ka tih lai khan Facebook ah thu ka ziak a, tho lai Pathian ko rawh tih hi March 15 2020 khan ka ziak a ni. Mi khan an thawn darh ve nasa ania keimah pawn ka dawng let nual a tin a like te pawh an like ve sang a vai te chuan sang thum chuangin an in like ni nia ka ziak tikhan an thawn darh ve sap sap a ni. Chumi ni vek chuan USA pawh a buai lai Donald Trump a president a nih lai kha a ni a, Donald Trump an National Day of Prayer ram pum huap tawngtai hun te kha siam a nei kha turu. Khawvel kha hlau tho a ni. Eng nge nih dawn kha kan hre si lo a, kan hlau em em a ni. Amaherawh chu Covid kha tlem in an ziam deuh, Mizoram a kan Covid positive an han dam chho deuh, inkhawm theih te kan han ti chho leh vel a, thei leh lo kan ti khalai karah pawh khan kan boruak han en khan a la hniam tlat mai a ni. Engmah kha tih tak tak theih lo a ni. Hri kan hlau kan chhuan lam a ni nangin kan chak vak lo a ni inkhawm kha. Ringain kan rin a lo tlang vak lo ka ti lai khan. Ka ti lai ve khanin Sunday School kal thei lo ui awmzia kha Facebook ah ka ziak leh a, naupang ho entir nan beginner khan kum hnih an inkhawm pui loh chuan primary tan an an zir loh chungchang ui awm dan kha kan ziak a, min an like sup sup dawn emaw ka tia 61 te khan an like a, mahni chu 30 chuang. Pathian thu tho, Pathian thu lam hawi tho, an hlauh kan hlauh lai leh hlauh loh lai, kan rilru kan pek lai leh pek loh lai khan a lo dang ta em em a ni chuan. Mizote chu tak takah chuan keini tluka inhungbingna nei tha, inkaihhruaina nei tha hi kan an tam lo a ni khawvelah pawh. Kohhran upain min kaihruai a, Pastor in min kaihruai a, KGP hruaituten min kaihruai a. Tichuan chung chu an rek ta thup mai a, inkhawm thei bawk si lo, boruak a tha lo kan ti bawk si. Tichuan inkhawm thei hunah pawh khanin kan buai zo ta a ni. Mosia chu Israel fate Saltang Aigupta atanga hruai chhuak tu a ni a. Sinai tlang chhip a han chho a, Pathian in ni 40 leh zan 40 thusawm pek a han dawng a. An kir leh chu Arona hovin rangkachak siam sebawng no An lo bia ni tru. Simawng lo lem khan lo be hman a nih chu. Keini pawh inkhawm thin, kaihruaitu nei tha, dar an vua hun bi nei a tha taka engkim ti thin a kha. Min kaihruaitute an bo zo kha. Mahnia Pathian mi kan tih than tak a lo ni lo a, Bible chhiar a tawngtai a tih keuh keuh kha kan tih theih lam a lo ni lo a. Tichuan inkhawm an reh rual khanin kan Kristian kha chawl deuh thup mai a ni. Enge lo thleng ta kha? Arona ho ho khanin sebawng no rangka chak sebawng no kha a lim an lo chhung a an lo be ta nih chu. Tah chuan keini pawh hripui avanga kan inkhawm thei lo lai, kan chawlh thup lai khan eng sebawng no nge kan neih ka hre lo a, amaherawh chu Pathian biak kha a chawl a ti ru, a then chu YouTube te a ni. A then chu WhatsApp te a ni, a then chu TV te, a then chu inkhel te, thil hrang hrang kan lo at chilh a, Kohhran lo lam, Pathian thu lo zawk kha kan lo tuipui nasa em em a nih kha. Thalai deuh tan chuan, tleirawl tan chuan, a then tan chuan PUBG te pawh a ni ang a ti ru. Thil thar kan nunah khan eng emaw kha a lo lut a, kha khan a rawn luah ta a. Chutah chuan ngaia kan neih thin program te kha an tih theih loh ah chuan ngaia neih mai mai nia inkhawm te chu te kan han te kan han sawi zel a, inkhawm loh zawk ngaia kan han nei kha chu turu kan chau tlang a ni. Thingtlang ah pawh kan kal a, chu tho chu lo ni, khawpui ah pawh chu tho chu lo ni a, kan boruak kha lo tha vak lo a ni. Exodus bung 32 chang 18 kan chhiar chu Mosia chuan a rawn thlen khan eng e hmuh kha hnehtu au thawm a ni lo a, chanchau au thawm a ni hek lo. Hlimhlawp zai thawm a nih chu, a ti a. Tin, ria hmun chu a zu thleng a. Mosia chuan sebawng no lim leh mipui lam huai huai chu a han hmu a. A thin a ur ta em em a, tlang bul thutah chuan a lungphek ken chu a vawm keh ta. Kan inkhawm lo hlana kan thil tih te min hmu se, Mosia hian a takin min hmu ta se thinrim ve ngei. Covid avanga kan chawlh thup lai kan thil tih thin te kan buaipui te kha khilam khian min en ta se. Kan hlim tho thil dang khan min lo ti hlim hman em em a ni. Chung chu chanchau au thawm a ni lo, hnehtu au thawm pawh a ni lo, hlimhlawp zai thawm a ni chu rawn tih chiah khan khan min rawn hmu ta a ni. Keini ho hi min rawn phawk ve ta se eng chiah nge kan tih le kan inkhawm loh lai khan. Tak takah chuan Pathian kan ngai lutuk lo tur a sawitu telin a hma angin kan phur lo a ni, kan dinhmun kha a lo tha lo a ni. Chung khawvela kan awm lai chuan kan Pathian thu chu la ngai reng a, keimah lo chu Pathian dang nei suh a ti ta a ni. Keimah lo chu Pathian dang nei suh min ti a nih chu. Engtinge kan lo Pathian tak? Tunlai khawvel kan buaipui ber pakhat chu social media a ni a, chumi chungchang chu vawiin chhunhnuai hian kan han sawi dawn a ni. Kan van duai ve bawk a keini ho hemi khawvel hnufual lampang India ang chi ho hi chutah pawh keini hmarchhak ami ho kan ni ta, tlemin kan la hnufual hret bawk a. Khawvel hian hmasawnna hi a indawtin a dawng. 1976 khan Kristian pawh an la ni lo. Khatih lai khan Alexander Graham Bell chuan telephone a hmu chhuak dawn anih chu. Keini chu engmah kan la ti lo, khawiah emaw khawchhak lamah hian kan la awm ang. Kan pu te ho maw? Ka pu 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 te ho. Naupang pakhat dang awk kha inhria em? A dang kha awk a, ka pu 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 leh na dam a tia, a thiante khan an awi lo lutuk a, chutiang eng chen chen engtin nge dam thei an tia, a ni kha chuan ka pu la dam tih kha a tum a, a tawp thei mai lo ka pu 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 la dam kha a ti. Khang ho kha chu aw kan pu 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 ho kha chu khi lamah khian an lo awm ang, chutih lai chuan South ramah Telephone, Alexander Graham Bell an a hmu chhuak tawh a nih chu. 1994 chhoah radio a lo chhuak a, chu mai chu ni lo a TV te hi 1907 khan an lo chhuah tawh a nih chu. Keini engtikah nge kan hmuh tiro? 1960 ah khan FM radio hi chhuak tawh an ti. Tichuan. TV kha a lo chhuak ta a ni. Mizoramah chuan Sangha Chakua 80 chho velah a ni ang a, radio a zuah, TV a nia. Sangha Chakua 86 ah World Cup kha, football kha Mizoram atangin kan en ve tan kha a ni a. Chuan chu zawi zawiin a nia, chumi zawh cable TV a lo lut a, cable TV chhuah hma chuan engmah en tur a awm lo, vai lam te, Hei fakna chhuak te kha hmuhnawm em em a, vai film tawi te te an awm pek te kha kan hmuh chhun a ni a, tuna KTP member rual hi chuan kan hre mang tawh dawn lo tihna a ni kha hmun lai te kha. Hmuhnawm te kha la tlem em em a ni. Tichuan chung zawng zawng te kha a a indawtin a rawn kal chho a nih chu. Inbiak pawh te hi tun hma khan a lo har a nia. Kan pu te hian sawi dawn se tam tak sawi tur an hria ang. Zual ko te kha Aizawlah mithi a awm a, tlangpuiah hmelhriat an awm an awm chuan an inhrilh dan chu radio ah hlan va thlang a, chu chu hmanni lawk thil a nia nu ho tan a mak ang a, a mak miah lo ang a, tleirawl tan chuan mak a ni der tawh. Zual ko kal te hi a tawp vek tawh tunah chuan lo tul tawh miah lo, WhatsApp in min kal sak vek tawh. Thil hi a danglam zo nasa a ni. Chute chu tunlai khawvelah hian a lo thleng a. Keini lehkha zirlai chu mahni lawk a ni a, Aizawl kan biak pawh dawn chuan chawlh laiin phone man a tlawm an ti a, holiday ah leh Pathian nia chhungte kan be sawk a kan va bia. Thenin phone kan nei lo kan koh tir a, kan dam e, pawisa min lo thawn rawh u tih vel kan sawi a kan dah leh mai a. Chung vel te chu kan inbiak pawh dan chu chu hmanni lawk en a ni a. Tunah chuan ru khawvel a lo danglam zo ta nih hi kan awmna hi a. WhatsApp kan nei vek tawh. Ram riahna ah pawh in inring lo chauh ni ru. Ral lehlam hla taka mite pawh in inbe reng a, video call in ti hrat em em mai lehnghal. WhatsApp mak zia hi in hre ngai em? In ngaihtuah chiang ngai em? A inbiak theih phone pangai angin chutah a video in a inbiak theih, thlalak a inthawn theih, thuziak a inthawn theih, chutah voice note an tih kan tawng a kan la thawn thei zui. Enge kan inthawn theih? Kan ring tih loh chu kan inhre tawn vek in ka hria WhatsApp hmang hian. Thil hi a hnai tawh, inchhung te pawh Aizawl ami te tunai hianin tun hma ai khan inhre bel zawk. Group khat a inawm vek alawm tiro. Chu chu khawvel kalphung hi a inthlak nasa a ni mai leh khat a. Chu khawvela kan awm mek lai chuan keimah lo chu Pathian dang nei chhuk titu pa hian thil hi an lo hre chiang khawp a. Internet khawvel hmanlaiin an ni chu sap ho chuan zawi zawiin telephone atangin TV ah, radio ah, TV ah tikhan social media rawn awm ta a, 2004 ah Facebook a lo chhuak a. Tichuan 2005 YouTube, 2009 chauh lo WhatsApp hi la chhuah in ka chin nula tawh ania. Tichuan Twitter tih te Instagram tih te 2010 an chhuak a tikhan khawvel hi. Vawi leh khatah tih danglamin a awm ta. Anni chuan zawi zawi inzirna hun an nei amaherawhchu social media lo thleng chu tuman kan inzir hman lo. Khawvel pawh inzir hman lo turu. Thusawi nana ka sawi tawh thin a, America President Donald Trump-a ngei pawh social media ben ngai khawp, hrem ngai khawpin a hmang dik lo ve tho a ni. Chuvang chuan a sial hawk velah hi chuan lo hmang deuh mai mai mah ula pawi lutuk vak lo a nia. Tlangmawiah te khanin a hman dan inzirtir chiam lutuk pawh kha la ngai lo mai thei nen lo hman thiam lo pawn pawi a khawih thui lutuk lo mai thei. Amaherawhchu chu khawvelah chuan engtin nge keini Kristian kan nih tlat ang, engtin nge Kristian thalai tha kan nih ang tih kha kan sawi ngai ta a nih chu. Chu social media chuan min luhchilh miau vangin tunlai khawvel leh thalai te tih khan insiam thalai te khawvel chuan inchiang mai bawk sia. Engtin nge kan tih tak a hlauhawm zia hi khan daih hriam dawn a ni tih hi hre bawk nia. A tangkaina chu ni chilah ka sawi vek tawh tangkai a ni, bazar a ni maw nghal a engkim kha tih theih thil pawh nei theih vek hna a ni eizawnna te pawh a ni a hlauhawmna chu mahni tihchhiatna a ni. Thenkhatin an thlalak duh lo an ti dik palh a, a thenkhatin an duh lo an sawi palh a, mi pawi an sawi a, zel tan theihna a ni. Dawt phuah chawp tih darh palh theihna a ni. A thil tam tak kha a ni thei a ni, a tangkai a hlauhawm tel bawk. Chu chu social media chu ni ta a ni chu. Mark Zuckerberg-a an tia. Thalai chuan an hre em em a, nu ho tan chuan a hming te kha hriat a har deuh a, AGP member rual lek 84 kum apiang khan Facebook a hmu chhuak a, chu pa chuan WhatsApp hi nei bawk a lei tawh bawk, Instagram a lei tawh bawk. Silhawk bial thalai te chu he pa chu hnuaiin kan awm der, Instagram, WhatsApp, Facebook turu a bak vak hi khawvel hi tlem a nia, chu pa chu engkim neitu kha lo ni der ta mai a nih chu. Ziaktu pakhat chuan maw hei dictator thuneihna tawp nei an tih hi khawvelah tih tawpin a awm tawh nen ka tih kan duh lo a, democracy in kan hro kan rorel tu pa kan thlang tawh thin a nia. Amaherawh chu tunah chuan rorel tu thar a lo piang ta, rorel tu dang chu he pa hi ni ta a ni. Caesar ropui a lek nge ni Julio Caesar a te Akbar a te khawvel an awp kan tih Hitler an khawvel a awp kan ti khawvel awp tu thar a lo piang ta tlat mai a ni. Ziaktu pakhat in a zir an kan chhiar emaw? Zuckerberg hi khawvela dictator, khawvel awptu maw? Dictator lian ber a ni. Sipai ral tuam thuam tha ber a thuam lir thei a nei lo va. Khawmualpui dang kah theihna missile chak leh ropui tak tak te a nei lo. Tui hnuai lo maw submarine kan nem chi kha pawh a nei hek lo. Chuti chung chuan khawvel mipui hmun thum a thena hmun khat ngaihtuahna hi a thunun tlat a. Lo ngaithla ru. A thuruk zawng an thuruk zawng zawng a hria a. An mood a ti danglam vek thei a, mi tam tak chu an hma lam hun thlengin a ruat sak thei a ni. In thuruk kha a hria aw, in thawn thin kha a hria, in thian ho chauh in WhatsApp group a mi kha an hmu thei vek. Mood a ti danglam thei tih te chu chiang ti ru, in message na oi ka let tawp in ti ang chi kha. In phur leh, in phur leh em em a chang leh. A chang leh hian ka thi tawp in la dam bawk si tih eng kan tih dawn che a ni. He pa hian kan khawvel hi a duh tawkin min sawi danglam sak a ni. Tukinah hian kan sawi zawk Kohhran hna tlang pawh WhatsApp hmanga koh tawhna a ni hi tiro. KGP hla zir tur pawh WhatsApp hmanga inkoh tawhna khawvelah khan an cheng ta a ni. Chu khawvela kan awm mek lai chuan he pa hian thil tam tak hi lo ti thei a nih chu. Chu social media chu eng nge nih tih chinah khan kan sawi thuak a tilo. A pawttu lah hi a han tam khawp a, a zuitu hi tluk leh ringawn hnih leh vaibel sa 84 vel in Facebook in hmang a nia. WhatsApp hi maw Sialhawk bialah chaw lo pawhin lo hmang ve nual. Maktaduai vaibel chhia tluk leh ringawn hnih billion hnih in an hmang a nih chu. In tel lohna group a tam ang e tilo. Instagram hi tluk leh ringawn khat leh vaibel chhe 93 vel a ni a hmang tu. Chutah kan lo hmang nasa khawp mai. India Today ina tih lan dan chuan India ramah hian dar ni khatah 2021 chhung khan Kan mobile phone hi tia kan en chhung hi chaw rualin darkar li leh minute sarih. Sialhawk bial KGP te hi darkar riat leh minute sarih aiin a reng ka hrelo aiin tlem mai thei. Kan en ngawt ngawt mai ni turu, kan fate ho a te ho hi kan en nasa em em mai ni. Chuvang chuan kha kha khawvel thar a ni ta ni. Ti zawng hian kan ngaihtuah tawh ngai. Khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hrilh rawh u tih ni. Chanchin tha hrilhna tham kha a ni tawh mai thei sin tru. Khawsawmnga lek awmna ram ri nge ni lut zir turin missionary kan tir a, lehkha kan zir laiin tumna chu Arunachala kan kal alawm mawle. Thingtlang khaw pilril tak maiah hian hnam hnufual mawl tak an ni ek in te pawh khan la nei mumal lo a. An ek in hnuaiah khan vawk kha a awm nghal a, vawk sa kan la ei zui a nia. A nih chu thla duang reng khawp mai a, tia tla thla kha vawk in a ni nghal mai a, a tenawm lamah a ngai lo la thil thleng tak tak a ni. Tah chuan missionary Mizo tlangval pakhat amahin a awm a ni. Amah chiah hnam lam awm chhun a ni. Enge tih kha hua Kristian siam a tha em em a ni, kan intir zel ang. Chutih pawh chuan ngaihtuahna thar tha lai kan chim thei a. Kan khawvel hmanna tam tak heti ni vang hianin social media te hian missionary tirhna tham a ni tawh lo maw tih te kan rilruah lo ngaihtuah ve reng hrim lah thain khaw hre. Nichina seng khan eizawnna a nei, mi tam tak tan eizawnna a siam a, bazar a ni a, thil inleitawnna a ni a, hna a siam a, online marketing an tia Mizoramah pawh a lian em em, Aizawla dawr lian kan tih tam tak khu online market a ni dawn e. Chhan chu dawr nghak tu te neih lutuk vak kha ngai lo, dawr luah man te kha ngai lo a, thil kha kan phone ah kan zu dawh zawh ngai lo in kan WhatsApp group ah rawn thleng tuar a tiraw. Aizawl a thil thleng thar ber pawhin duh chuan Instagram kal tang in chu mi dawr chuan enge nei leh ta WhatsApp kal tang in in hmu thei vek a, in chah thei a sumo rawn thawn chho a awlsam bazar te kha awlsam zo khawvel hi a thlak danglam nasa a ni. Tin, a thil nih lian tak pakhat chu chanchin thar puang tu a nia. Chanchin thar hi an puang zawih zawih mai a ni. Engtik lai pawn India ramah hianin mi za zela 54 in Oxford University Press ah ran danin social media atangin chanchin thar an dawng sawng a ni. A bak hi chu tam a kan chhir ka sawi tawh lo a, keini hi chanchin bu buaipui tu kan nih avang laini enkawltu pa ka nia. Tunhma chuan. Kan chanchinmute chu chhiar a hlawh hle thin a, Vanglai in zir khamina an chhiar vawi khatna te, an hriat vawi khatna te a ni tlangpui a ni. Tunah chuan ni tawh miah lo. Naktuk zinga Vanglai ni chhuah hmain tunah hian thil thleng hi engkim mai hi kan hre lawk thei vek a ni. Tak takah chuan tunah hian entir nan Champhaiah thil eng emaw thil motor lirthei che sual emaw lo awm palh ta se, A keini tan hian chian zawk thei nan khulai khawhai bulah pawh turah tunah hian lirthei che sual lo awm palh ta se. Keini chu kan inkhawm avangin kan hre dawn miah lo. Amaherawhchu chu khula mi chuan thla la nghal dawn, Facebook ah emaw WhatsApp ah post nghal dawn, tuna inkhawm ve lo, phone lo khawih mek chuan a hre nghal dawn. Khawhai bula mi kha Champhaiah, Lungleiah, Saiha min hriat khalh vek dawn a ni. Kan khaw thenawm lawk pawh ni se, a bul hmaia mi piang hian kan hre tawh chuang lo. Chanchin thar hi min puan khal zung zung tawh mai a ni. He min hmaina hemi kan zirna velah chuanin tawng zirna a nih thu te, naupang huna tawng an thiam tawh thu te sawi zui a ngai lo va. Tin pahnih chiah kan sawi ang e. Hnam inpumkhatna thlen tu nih hi ka rilruah hian a awm ve tlat mai a. Hei khawchhak lamah Zofa kan unaute tam tak an awm a, kan an hriat pawh vek lo avangin Mizoram atang kan ngaihdan te a dik lo a, chhungkhat thenkhat te ruihhlo leh thil dangah an han che sual deuh bawk nen kan duh vak lo a ni. Hman deuhah khan Chanmari ah rei deuh tawh pawngsual thil thleng a awm a, chutah chuanin mi kha kan in um chhuak a, khawchhak mi kan hi kan um chhuah ho an ni ta a ni. Amaherawhchu chhan hrang hrang avangin Mizo tam tak hi lamah kan chho a, Then thun han sawi, then an han zai a, program te an han nei a, YouTube a lo chhuak a, chutah chuan tahan leh chheh vel khi ta chak leh zual a, Mizo che vel kan han hmu thei ta a ni, kan han en a, keini aiin an lo duh fir daih mai, keini aiin an inenkawlna pawh a tha, keini aiin an lo Mizo daih mai tih te kan han hria. Kan in unau chho a tawng kan inzir dawn a, hemi kan tawng hman mek duh lian tawng te hi hmun thenkhat an hmang lo nangin heng kal tlang hian an lo zir a, chuan engtin engthil nge thleng ta kha? Burma ram a buai a, politics avangin a buai ral tan an lo chhuk a, a hma lawka kan hlawh chhuah te khan i kan hma reng a theuh lo mai, an duhna apiangah kan dah a ni. Hmun hrang hrangah kan an kal dar a ni. Inpumkhatna atan pawhin lo tha khawp mai tih te kan rilruah chuan a awm a. Tin K3P ah chuan sawi a remchangin ka hria. Nupui pasal zawtna atan pawhin a lo tha a niang. Tiru in inzawng mek a ni tunah khan a then chuan in hmang thiam em em a, in hmu nual good morning panga thawn chi te kha in awm em? In awm a nih angin nuih dan atangin a hriat mai. A tangkai ngei ngei ang. A tawmna kan sawi chu Pathian biakna a lo ni reng a. Khatia kan han inkhawm thei lo chiah kha, biakin an han khar chiah kha chu YouTube atangin Pathian thu kan ngaithla nasa te ru. Then chuan Zoom meeting khan te khatiang kal tlang khan an lo inkhawm a. Tichuan, Pathian biakna reh thuap biakin kan hawn thei loh lai khan mi tam tak chuan YouTube kal tlang te, Facebook kal tlang te, Instagram kal tlang te, WhatsApp kal tlang ten Pathian thu an lo sawi nasa a ni. China ramah tun hmain Bible a lak luh thei lo tih te, Communism a lak luh thei lo tih te kan sawi turu. Tunah chuan YouTube kal tlang ten engkim kha thei tawh. China tak chuan an ben a, eng eng emaw amaherawh chu VPN hmang khan a luh theih zel a. Thalai ho in VPN chu nge ni tih an hre chiang a, turu games khel thin ho chu an hre vek a ni. Chungte chu kan khawvel, tunlai khawvela social media nung chang chu a ni a. Chu chuan nasa takin kan ram hi a sawi vel a, kan ram mai ni loin khawvel hi a sawi vel ta a nih chu. Amaherawh chu a tha lam kha lo keng tel ve teuh kan tih rual khan a chhe lam kha a lo tam khawp mai social media hi kan ngam lo ta nih chu. Ah chuan enge lo thleng dawh theihna a tlat nen tiraw dawh theih kan in fate khan en tel dawh an dawh thei lo nia an nghak thei lo reng reng thil hi. Social media chu zar zar pur pur char char khawvel thil hi a thleng puat puat a ni. Video hosting Software company pakhat maw Vidya nena an sawi dan chuan 2020 hnu lamah khawvela video chhuak thar an teh a, za zela 60 hi minute hnih aia rei lo a ni an ti tawh. Rei lo em em tawh mai ni, vai film darkar thum en thin a sei din kha kan ni tur keini ho chu. Tunah chuan an peih tawh lo, thil hi a thleng zung zung tak tak ah chuan hla minute li pawh i rei an ti hian an skip zung zung a, chu chu thalai khawvel a ni. Inchiang a ni turu. Amaherawh chu a tak ram kan ngaihtuah ngai khawvel kha hemi cyber world kan tih internet khawvel chauh hi a ni lo avangin a tak ramah kan awm a ngai. Kan dawh thei lo lutuk a, kan nghak thei. Inkhawm ni se thusawi rei kan ti hma em em a, Pathian thu kan ngaithla rei peih lo, nu leh pa thu hrilh pawh kan ngaithla rei peih tawh lo a, nasa takin kan za deuh ruai a ni turu. Timothy thawn nih hmung lei chang thuma zirtirna dak an dik an ngaih peih lo hun a lo thleng dawn. An bengte a zat avangin tih kha kan ang deuh, kan za deuh ruai a ni. A khawvela pawh hi a lo buai ve tho a, TikTok kan lo chhuak chiah phei chu turu, a Facebook te kha chu lo muang deuh a nia, YouTube te. Amaherawh chutah pawh chuan an ni ho TikTok in khawvel an la tak tak mai chu thil kha a phe zawk zawk tawh mai a. A thleng nghal zung zung tawh mai sin chutah chuan aw Pastor ka pastor chu hei tha lai a Pastor tawng muang deuhin nilai zan thupui vel min han zirtir tur chu turu a buai thlak ang kan kohhran upa tlem a senior tawh deuh ten an ding a han ti mai chu hnung lam atang chuan peih awm tawh lo a ni kan fate kan tleirawl ho engtin nge kohhran ah kan seng lo engtin nge KTP ah khan an hmin thei ang chu chu kan ngaihtuah tel ngai a nih chu tunlai khawvel in min sawp nasa hle a ni. Tichuan, YouTube pawh khan thang harh a, in inhriatna kha YouTube ringawt kha chu lo ninawm a, thalai leh zuna en duh khan eng en hmuh chhuah kha YouTube Shorts a aia tawi zel. Thil kha tawi te te khan an hmu a ni, zar zar char char par par maw chu khawvelah chuan kan awm tawh nih chu. Tin chu thil chuan inhawng tha lo deuh mai nih chu. Hun bi nei ni si lo va, hun bi nei lo kan hmel sual a tam buai ni turu, kan hun a lar ni turu. Tun hma chuan TV chu chhuah tu awm a, off tu awm. Nu leh pa chun chiang dur darshan vai ram chiah kan en thei lai chuan dar khawvel a rawn off a. Radio ang hi ni mai a, radio chu on tun awm a, off tu zingah hei hi Akashvani rawn ti turu, zanah Jai Hind rawn ti an tawp a, ram in riah khan in chian em kha, zan a in ngaithla turu. Khatiang chiah khan media chuan thawk tun awm thin a, chanchinbua pawh editor a lo awm a, lo thli fim a, engkim kha tih tur chin kha a lo nei a, chutiang chuan TV pawh on tu leh off tu awm thin a, tunah chuan keimahni kha on tu leh off tu kan ni ta a ni. Engtik lai pawn YouTube kha hmet chhuak la, pasal tha thawn thu kha ngaihthlak tur a awm reng. Instagram kha va en la, hmel thai tih deuh deuh kha hmuh tur an la awm reng. Inkhel kha en tur a awm reng dawn. Hun bi nei ve tawh lo a ni. Sap tawng kan hmang zuk anga min lo hrethiam ula a chian zawk a. Sap tawngin an dah chu chu timelessness an ti a ni. A mizia pakhat chu hun bi a nei lo tihna a ni chu. Chuvang chuan keimahni zawkin hun bi kan siam sak a ngai. Sialhawk Pastor Bial KGP member te zawkin kan phone hi hun bi kan siam sak a ngai. Hun bi nei leh eng zan dar hniah pawh thangharh love en a hmuhnawm ngaihnawm kha a awm reng avangin kei chuan zirlai ka nei a, zan dar awm hnuah phone ka khawih lo ang tih ngam a ngai. Pathian thu ka sawi dawn si a, chutih hun chhung chuanin phone ka khawih lo ang ten tih then chuan chu chu thil dang kha tawngkam thar kha a lo awm leh a, internet hemi khawvel atang hianin chawhmei kan tih angin internet nghei te hi an awm thin alawm mawle. Pathian thu an han inti hrang tak tak mi thlarau a an khah duh a, maw thlarau a an tih duh chuan heng thil hian min ti buai a ni tia kar khat chhung chu ka en lawng ten lo tih an lo dah tha thin a nih chu tichuan Pathian thu a intih chak nan ten lo hmang thin. Chu chu tunlai khawvel ina ken tel a nih tak chu. Hun bi a nei lo mai ni loin mi man bet thei tur ang ber a siam a lo nia. Saptawng kan hmang leng a, saptawng ti ila an anmahni hming hrim hrim kha social media company te hian attention engineer an nei a ni, engineer hmel kha. Chu Las Vegas khawvel nawm chenna hmunpui Las Vegas ah khan pawisa khelhna hmunpui a awm e USA ah sap film an hmu fo ang a. Chuta chuta enge ni an rawih thin maw casino an tia pawisa thapna hmunpui a awm a ni. Chutah an thuthlung chiah entawn chuan A ngawl vei thei tur ang berin an siam a ni an ti. Chuvang chuan a chiang mut dawn a ka tih zawk khan a dawt leh hring dawt leh hring a mut theih miah lo a ni. I thil duh zawng en ula a mak em em chu dawt kha min hmuh zel a, kawr in zawng ta khatiang kawr deuh chiah khan rawn dah, pheikhawk in zawng ta pheikhawk an rawn dah, bike en a bike, Messi en a piah Ronaldo. Ka sawi hmasa min hau anga Ronaldo en a bia Messi ti khan chiang em? Engkim ka kan hmuh duh zawng kha rawn dah tawp mai a ni. Zahmawh ngial ngan thlengin chu chu kan khawvel a ni. Chuvang chuan kei hian a tawp chin ka nei ngai. Chu chu lawm keimah lo chu Pathian dang nei suh tih heng hi Pathian a awm khawp mai. Chu chu kan khawvel tawn mek a ni a, sawi a ngai si a ni, hun bi a nei lo. Tin lemchanna khawvel a nih thu hi hei hi chiang deuh a sawi a ngai. Lemchanna khawvel a ni a, tak ram awm tak tak si lo a ni. Nawm hmel, tui hmel, maw ropui hmel ah hian a khat ve bawk a ni. Tian Instagram leh thil danga in hmuh Aizawl a mi ropui hmel deuh deuh khu chu kal engmah tak tak a lo ni chuang lo ania. Anmahni an hmel tha lai ber khan in dah a, anmahnia eng nge ni an awm hmel lai ber an kal te, an ei tui hmel lai ber an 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 kalna te khan dah ve bawk a. A tak takah chuan eng lutuk kha ni bik lo ania aw. Aizawl tha lai thenkhat chu ka ka fiam thin eng hmun hrang hrang in kal tawh a. Ih kalna tur in hre tawh lo, lui chhuak thar te in zawng a, tlang chhuak thar te in zawng a ka ti. Thlalak na mi na hmu ngai lo a, thlalak kha tunlai khawvel a ni. A mak ka ti. Like beisei, follower beisei dan ringawt a kan thil ti hi a mak a ni. Lemchanna khawvel a ni. A chiang, a ti chiang em a, hmun dangah pawh ka sawi thin a, kan sawi leh mai ang a. Mizo thalai Aizawlah khawpuiah pawh a ni tho a, chhun thingpui an hmeh thin te chu eng teh vak kha a ni bik lo a, changthawk te kha a nia, paratha te a nia, lawng te kha a ni ve tho a, chang chuan tifuh chang chuan sau chatui, chau chatui leng te pawh a ni maithei a, kawl hmahra te chawthring te kha a ni leh mai a turu. Aizawlah khuan dawr pakhat a awm a, Chamari leh Zarkawt inrihnaah khuan arsa zawrhna dawr nen hming chu KFC ti mai ang. Khu dawr khu mak ve deuhna chu an han lut a, thil khu ei theih mai lo reng. An rawn chhawp a, arsa an rawn chhawp a tikhan KFC khan la ei mai thei lo reng thalai mai a ni. An lut phawt a, an phone kha an va lak a ngai a, ei hmang an ti. Selfie post KFC ve zeuh zeuh e tih phawt a zeuh zeuh tak tak a ni Aizawl ho pawh hun kal reng thei lo. An chhun an chaw an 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 hmeh thin chu chhangthawk te paratha te a nih chaw thin te. Marawh chu an nihna lo zawk kha lan tir an tum a mi hmuah khawvel mit hmuah KFC ve zeuh zeuh e. A tak tak an hmeh thin chu paratha ni tunge paratha ve zeuh zeuh e ti tawh mai. A ni lo zawk lan tir changkan hmel, nawm hmel, tui hmel, ropui hmel kha a ni. Kawl paratha ve zeuh zeuh e tih mai tur kha a nia. Chutiang chiah chuan dawr changkan kan duhna apiangah thil ropui nawm hmel, changkan hmel, lemchanna khawvel a ni. A takah min hmuh se engteh ual kan ni lo maw? Thiante bike bula in post mai te khan duh maw ru? Khawiah maw kan va kal ta chu chuan min tih buaina chu rual awmna tha lo in hruai lut a ni. Rual awmna tha lo. Tah chuan mi pheikhawk kan hmu a kan duh ve a, mi kekawr ang kan hmu a, mi bike ang kan hmu a, mi scooty ang kan hmu a kan duh ve a, nei lo ka inhmuh hniam na te kan lang a. Mahse kha kha khawvel tak tak chu lo ni si lo. A dawn leh chuan sawiselna an chhe loh inhrik thlakna khawvel a nia. Hmanah ka sawi tawh. Tumkhat chu social media hian misual pakhat chanchin kha comment thla zel pakhat hian tawngkam thiam deuh hian an sawi sel a, thi rawh se chuti kha tih tih eng emaw kha a van sawi thiam ang eng emaw mahse tul lo mange ka ti kan en chiang a, kan en zel a kan en zel a amah kha chuan banner hnuai hian a lo lang ta tichuan kan en a. Revival team pakhat a kal thin hi lo ni, councellor vel a ni. A tla chhe deuh dawn ni maithei ka tih lai khan ka hre lo. Kan tawngkam hi social media mah ni se, KTP member tawngkam ni rawh se. Kan luh duhna group te, kan awm duhna group te, kan thil en thin te KTP member ni ang ni rawh se. Pathian thu chuan ka veng tha turin min ti nasa ni turu. Nunna hmangaih duh leh ni tha te hmuh duh chuan sual lakah a lei veng tha sela a hmui pawh ngam theihna thu sawi lo turin veng tha rawh se. Tawng tla hawlh lo turin min duh a ni. Peter thawm khatah khan awm a chu chu. Tunlai khawvelah chuan leiin kan tawng tawh lo turu eng nge kan tawng kha kut zungpuiin kut zungpuiin kan tawng a ni. Chuti chu kan chhiar chhin ang aw, lungaithla ruang. Nunna hmangaih duh leh ni tha te hmuh duh chuan sual lakah a kut zungpui veng tha sen a, a hmui pawh tih hi a kut zungpui chu ngamthlenna thu sawi lo turin veng tha rawh se. Lo veng tho aw. Inchhiarna kumkhua thlen tur pawi sawi theihna a nih avangin Thufing te Pu Sawmpariat chang 21 ah lei thil tih theihna ah chuan thihna leh nunna a awm a ti tawp mai ni. Tunlai khawvel tawng an dah dawn chuan kut zungpui thil tih theihna ah chuan thihna leh nunna lo inveng tha hle rawh KTP member a nih kha. Thufing te bung 21 chang 23 ah chuan tu pawh a ka leh a lei veng tha chuan mang anna lakah a nunna a veng tha a ni. Tu pawh a kut zungpui veng tha chuan mang anna lakah a nunna a veng tha a ni. Inkhua mi sawisel lo tur i sawisel palh a. In buai zia kha turu tawh a, i sawi lo tur i sawi avanga harsatna i tawh tawh kha. Tin, mina an han teh let dawn che a, i sawi lo tur tam tak Facebook emaw WhatsApp emaw i lo tih tawh kha veng tha rawh. WhatsApp kha lo chhuak tawh ta se, he thu tho i sawi mai thei sin turu. Kan tawng mai kan kut zungpui a nih tak avangin khawngaihin keini chu Kristian thalai pawl rawngbâwl tura chhandam thil tha ti atana koh kan nih kha i hre reng ang. Zing khan ka sawi zuai a, rualawna tha lo thlentu ni tel kan hmuh tur aia tam kan hmu a, mi mut pindan thlengin kan hmu a, mi choka bungrua te kan hmu a, kan awt a. Veng te ta awt suh ti nih laiin tru he rawl tan chuan mi huatchap group a tel ve lo an ngawt te kha an na em em a, mi kalna a kal ve loh te khawiah maw thian ho an kal a min sawm ve si lo a, thlalak kan hmu leh an na thin a ni. Mi Instagram story a tel ve loh ringawt te kha chung khawvelah chuan mahni inhmuh hniamna te eng emaw keimahni kha kan nih tur ang kan ni phak lo a inhmuhna midang zinga tel ve lo maw? Tin, a ken tel chu thil awmna apiang awm tumna kha a keng tel bawk se, inkhel a awm a kal ve zel tumna, hetah uaimene in awmna engemaw tihna, hetah chawikhawmna a kal ve duhna, engemaw thil concert a lo awm a kal ve duhna, tel ve zel duh tumna te kha awm a ni. Khangah khan. Thil kha an han ti, mi chun kal zel, e mi chuan an nei bik, mi chuan an nei thar leh ta, mi chun kal leh ta, mi chu an ei leh ta kan ti. Mahni kan inhmusit a ni. Tak takah chuan Mizorama hmel tha ber te kan follow tur Instagram ah an pian a nalh bawk si. Kan han in en ve a kan chet lo ropui si. Mipa pawh sek tha pian nalh hmel tha pui pui an awm a kan han in en a kan ropui lo bawk si, inhmuh hniam mai te kha a awm a ni. Amaherawhchu chuan Pathian thu chuan Psalm 139 ah chuan, I hnenah lawmthu ka hrilh ang che, hlauhawm tak leh mak taka siam ka ni si a, i thil tih te hi mak tak a ni a, chu chu ka nunah ka nunna hian a hre chiang hle a ni. A ruk a siam a ka awm a, lei hmun lei hmun hnuai hnung bera mawi taka siam a ka awm lai khan ka ruhrel chu i lakah thupin a awm la. Pathian min hmuah chuan kan mawi vek. Kan lo indah hniam ange. Social media vang mai mai hian mi phak lo ah kan lo in ngai ange. Khi lam zawk hian mawi takin ka siam che min ti. Tuna mi ang hian mawi min ti. Lo awm tak leh mak taka siam ka ni keimah hi. Keimah hrim hrim hi ka ruhrel te hi Pathian ina a din vek a lo ni. Ka rilruang la famkim lo chu i mitin a hmu a, i lehkhabu ah chuan ka pengte zawng zawng hi ziak vek a ni. A ni tel a siamin ka awm zel a. Aw Pathian, i ngaihtuahna te chu ka tan a va hlu em? A infinkhawm chu a va nasa em? Sawi zel a ni. Samuel-a 30 pakuana ka chhiar ula, a ngaihnawm a ni tluan kha. Tunlai khawvel chu min tibuai nasa a ni turu, kan internet khawvel hi. Chu khawvela kan awm mek lai chuan kan Pathian thu chuan, Keimah lo chu Pathian dang nei suh, a ti. Pathian dang kha social media chang a ni lo ang. Then tan chuan kan hna te hi ni ang turu. Then tan chuan kan zirna te pawh lo ni palh thei asin. Then tan chuan kan thian te, then tan chuan kan ngaihzawng hi kan lo Pathian thei asin. Thenin kan chhungkua chauh Pathian ngaihsak si loin keimahni chauh mahni chauh zingah kan sawi chuan a ram leh felna kha zawng hmasa ula bak chu pek belh chhah dawn chiah lo an ti tung khan keimah min zawng phawt rawh u ti. Keimah ni loin Pathian chuan nakinah eng a boral dawn in tan a tha lo dawn. Keimah hi min Pathian phawt ula a bak chu Ka pek belh chah dawn cheu lo a ti. Tunlai khawvel thil inthlak nasa tak, social media vanga nun dan khawvel zawng zawng sawi danglam sawi chhiat a awm tawh na, kan hmuh phak loh tur zawng zawng kan hmuh phak tawh na, kan hriat ngai loh tur zawng zawng kan hriat tawh na khawvelah hian kan Pathian thu chuan Christian Thalai Pawl member te hi KTP-a lo rinawm ula, thil tha ti tura ko in nih kha. Kohhran kutke ni tura thalaite buatsaihtu tur in nih kha. Kohhran hnathawh ti puitlingtu tur in nih kha. Krista chanchin tha puangdartu tur in nih kha. Chuvangin thil dang hi lo in ti buai tir lutuk suh u, min ti. Thil dang hi lo in ham buai thuk lutuk suh u. Heng zawng zawng hi. A pawimawh lo ka ti lo. In mamawh chu in pa van a min a hria e. A ram leh a felna zawng hmasa ula, chung te chu in mamawh ang chu ka la pe dawn che u lo. Tuna in buaipui zawng zawng in khawvel tibuaitu, in social media khawvel leh thil dang tibuaitu ho te ni e thalai kan nia. Tak takah chuan thalai kan nia, kan hre ve tur, kan hmang ve tur alawm turu. WhatsApp pawh kan nei, Instagram pawh kan nei, kan in post ve nasa ang. Ti vak ang aw post conference thlalak te pawh kan ti vak ang. Kan lui kal te kan ram vang te kan khawpui kal te kan ti ve mai erawh chu khang kha Pathian lo la ti na a ni. YouTube kha kan ngaithla tawh lo ang kan ti lo, TV kan en tawh lo ang kan ti lo. Kan eizawnna thil dang zawng zawng kha kan buaipui chhunzawm zel ang. Amaherawh chu tawp khawkah chuan khilam khian chiang taka min hrilh chu heng khawvel Tibuaitu tam tak awmna, hiptu tam tak awmna, nun zavel ruai nuam te, nawm hmel te, eitur tui hnai te, khawvel changkanna leh hmasawn zelna te, sum leh pai te tam tak awmna khawvelah hian heng zawng zawng hi a pawimawh e, chu aia pawimawh chu awm a, chu chu keimah hian Pathian lo awm. Keimah lo chu Pathian dang ni suh, Lalpan thu a sawi ang se.